Pavang Kha hero tu tange nanga ta Pavar thave khating kan mi higher washing machine in kasuk sak chelom 5-star rating ani awangin current a hello ma vortex pulsator amana wangin thomno asufai bi khle Tafen glass amana wangin pona da pon a ing seve mai thelo ani chung ko tam takin pon lama te washing machine kan da china wangin amoi chha ve mai lo nan abatan omna bi khi Tafen glass a khutor vekin anon siama higher washing machine hi in lo mang ve cheu don nia chi bai ule Mizoram Journal chung kuate in Java in himle dam taka lom zel turin du sakna sang ber kan hlanin chi bai kan bu ka chau tun trum chu atak ngeya thil thleng MUP General Headquarters in le khabu mewa anti chua MUP member 10 an mani ton hriat an mule an hriat ngei atak ngeya thil thleng an mu da khom na le khabu atanga lak chua tun tuma hian kan ngai thau don ani vaphai khu a ramhuai mu thu pu lian sima vaphai khu in azia hi i han ngai thatiang pu satin ka pan vaphai khomong tu ma la nei ngai lo atana wata ta chuan vai lo la le thil dang an chinga ni khat February sang khat zakwa somriat pathum atang khan an thlama chofun latu hria lovin abo thina an hanzon chuan thing koronga te an mu thina an bong hnute kente chu thlam chunga te alo omdai thin chutinga nithum lai a omnu chuan ramhuai ani anringa ramhuai chuan Bible a hlau an tia wangin nili February sang khat zakwa somriat pathuma chuan an chofun chu Bible chuan an dela chu mini chuan Bible a del chu a khoilowa atuka chuan Bible pathum an kenga chofun pathum chu an delia ma se avai chuan alo la a an vaw thing koronga alo da veka an pot chuak thei hram ani he mi thu hi mitam takin an ring hlela ti chuan Sunday ya Salvation Army Captain Hovin nula le tlangwalin an zukfia amma a slipper bow an mulo chu an zukzonga an mu chuang lawa an officer chuan hla isang u atia hla an sata a chutia hla an saklai chuan an slipper zon chu banga aron in thiat tamai ani nidanga chuan anei tu ta chu an felia an nula zathang pui tui thola a tui phur chu thla ma chuan an han la chuak dona alo om ta hau lo maya an han zon chuan lo luwa an han mutadai mai ani ni sari February sang kha zakwa somriat pathuma chuan an felia an lom tenen lo munga vai hlo chu an lowa an doron akha chuan anula zathang pui kumsom palimi chuan doron chuan thlam thlanga a han bun loka vai hlo abun don lai tak chuan ram huai panga in an choi thlak saka a vai hlo te chu an pho sak tiama ama chu an zon ta a vaw kham pu ka an hruai ta ani a tho pui rin thangai te chuan alo chu khar to e mai ti in an han ngai vena mu tu reng alo om ta si lova an mang a angta a khua a mi pui an han puna khua ami te chu nau pang nen a khono tin an thok chuk ta chu chhun dar som pani vel che che ni mi pui tam berin kot chu an thlen chuan an mu thu anon soya kal angai talem lova an fe pui rin thangi thin rim chuan ram huai chu hawin avau ta chiam maya van lam atangin aron chang ta heta kome aron ti ta ni rin thangi chuan detail niala zathang pui te latu te omna kobel tak chu a hal ta vut mai ani zathang pui chu ina hruai hongin mi pui chuan an koma thu te an zota ram huai chu engzat nge anni antia ani chuan min zon tu chu panga ania nula mel thatak tak pani le tlangwal mel thatak tak pani an tel ati a soizel danin pu ka an hruai luta thingpui an intira an thingpui chu a thlung hlea an no chu a thiang lim moi hle bok an wawa toi ha bet an eitira a ha apo a bet velo ani ome an chung kuwa chuan putar po an nei ve ati zana chuan nula le tlangwalin an riapuya
dom pe angai reng maya ka thian ten min hak ka kal don ati reng mai ani then khat tan tong traya pathian ming an lam chu angai thadu tlat lo mai ni zathang pui an lak chu lai chuan ram huai chu zong an changa ala chuak tu te point zong an mu ani thil mak ve deuh mai chu zathang pui te la chu quintal li an lak puin apar ngain apar rang mai an mar chachin po ara na se em bokani tin zathang pui an lak khan na thokora ha nia ram huai te chuan thlama athom no fai chu an walak saka anin thlak tir diam bok ani man laya kathil ton ve then khatte pu lr nun moi za hauziak I han ngai thavele tiang ram huai mu thu an soi cham chia kathil mule ton siat kan soi ve ange kum sang kha zakua somsari pathum kum khan ar bai lui kama in somvel in bok na jinga kan tel vea chuti hun lai chon no pang chum chiap mai ni in kor hang na chang po kan la hreme ulo luidunga chakai ilo vel khor chu kan na pui berani ar kan nga hlia ar pui ringot po pui ja somnga vel kan nia ar tui chu kapa in khuwa pumli sikhi in asal thinin ka ria trum khat chu kan u naw le thian te nen luya chakai chengkol kan khora ar bai lui kama chuan ji ho thing ading on duwa ta chuan meichia saruak ngal ngat alon lai ka mutamaya akak thuang ma chuan a thua min ron en pa hian min nui ver vera thian te ka hrila ka ko mu point an mu ve thei hau lo maya eng tin emo ka om chiai an tia wang chuan ka thian te chuan ka hlau ti in min tlan sia san tak nuwa chuan ka hong ve ta a ka tong fia liam lo aniang koi nguak ha ka mu iti min ti nge nge ka thil mu chu anua an soidanin lasi aniang an ti no pan lai thil mu mani se mitla ayang alacham reng mai sang khat zakua somsari pasari kum khan sai tlan ram lo wa nein bu na zaya in ri in chung kunga velin kan om chila kanu le pa hlo tholanin ka farnu aizola pasal neya omta lce chu ka om thina tu khat chu huisi kham chunga kan lo lua vaimim chu zongin an kek mol lai sairo khera ka per tlan lai chuan tot lui zon thui zeta mihring lian zet mai lilai taka khup thlenga da in tui chu aron dai per chho buana mak ti takin ka thlir liama a hnu loka khosikin kanat vak phani chumi kum vek chuan kanu lendeng tur ka zui tumin kan tui khura chuan in chai nui re her ka hrelia tui khura chuan nula pahnih ruaka lungpui chunga thu in sam anlo in khui sak det lai kanang chinga min mu vele zak ni ve ong fashanin anin thiar filiamani chulai rama chuan thing hlang zong tra oma ara lo tuma an lon poin tliak tur ang mai hian ari tur thina tu man an lo ngam ngai lo ani rama vok kan tala in lama zuwa turin kan unaw thumin khuwa kan phura khuwa dar khat pm vela kan thenga veti lungpui lian zet chunga naute trap onge kri ka rebok tin thom mak tak ka hranual to traw me cherchi ka muto boka sang hi le pathum kum khan bung thuam khuwa ka u nen mi in sa in kanin hlo fa via chulai ram che vela chuan ram sa an tam na ngiang mai ami cheng ta chuan salian lam ain ram ar zan riak pelin an man del le thien tai khat chu ka u nen chul ram bokbon ra sakhi tlan kan pel vea van ne siamin sakhi jang hang chal zet ka kap ve hlau mea atuk lia zong changin ka u le chien pakhat nen kan pel lia chan in thei semen u naw mel hai vela bete chang chor tlan sakhi hu khang chu kan ve den dena tos light sel thumin kan ena ami chu alian hlia electric bulb aya lian ma in a eng de phir rol maya kathil mu chu sakhi nilowa ka hreta wangin silai mu ka thlaka engamo thola thlawenga ka paipon sg chu mupui chuan chu kathuna ka chen rang chuan ki te chu kan kaurapa eng kho soi se lo chuan kan kap thora thom chu the me ang main are ta tlok mai ani
ka u te chuan kan thawm hria in mi ron fin thuaya engei ka atlu em aron tia ka hria lo thui nga changa ka saka na mun chu kan pana tlem alo veng hiaya atlu lo niang kan tia kan han bel chiang dewa abula chuan lai king alo let ngat maya mak ka ti hle ka thian kan pa rual chuan engdang ani lo helaya omreng hi a thalo ve I kal sanang u ati wang chuan kan trin santa ani sang ni panga kuma lasi iti to mayang ka mu na hun ar bai lui kam chu lova kan nei lia thil mak tak thleng chu bu phur tura karia don zana kan in chunga room hum thong ka ria ka zon ngial pon engma ka mu lova atu ka kariak luta lasi mu na huna chuan thi ngamin kadam lova ina min zon hong nge nge chuta tang chuan tun thleng hian ram tui leilovin ka om pha ta ani hi ka chunga thil thleng hi hriat thiam har ka ti in thil mak tak chu awani em in ti chal ngeng pasal tha chang kim zenghet chu ni veila ka hre thiam ve mai tur le view ata hne na ngen na kan han jep ve le angek kan video kan channel mina subscribe sak lo te khan subscribe button milo me saka milo subscribe sak ve ngei turin kan han so min kan han ngen chuwa tin kan video upload thar te in lo dona in lo mu ngal zel theinan in tan porem chan jok nan notification bell kha in metanga ola in da don ya